chu thil dang dai deuh karon chhap chhuak dawna ar sabu chia sihle omlowa ar sabu chiam dan aha karon tilang don ni atop thlengin min lo thlir sak kula chuan nangmah ni pon in lo ti ve ngei dawn nia a tui lo chu comment lamah khan min lo hriat tir dawn nia hei hi arsa kan bu chiar tur chu ania tuna bu kan chuang mek a chuan kan bu chuang hi a por huna arsai kan thak mai dawn ni ngun tak khan lo anula chuan in lama pawh in lo siam ve anga chuan ka soyang khan a tui lo chu comment lama khan min lo hriat tir dawn nia thak thei le thei lo tuna kan lo en anga a bu hi du thu sam ton chuak photang nó to lâu đâu xong thì bao hoa như nó thấy thao mà sẽ đuổi nó là bọt chia là mà sẽ cần khắc toán cái đủ đọc tổ thao quá tùy việc xịt phai to nia hay chưa xịt lâu tết không mình lâu từ về luôn xịt phai lắc rồi chuan kan chakang chuan kan chocolate thuốc anga chuan ajino hitlem kan thak anga ajino chu mani du tam dana zirin thak namin thak lem lấy đòn nia xiêm về huna chốn cái là chocolate nó ngã với đi ven chỉ cần thak lại phát tăng tu nã chỉ hi mo thak ngal poi lo wa tu nã kan arsa so bu chiar kha kan en chin le photanga so bura te kon tui hit tle min lo tam do a ba ka ala min lo boka an da chuang le nga ti hian tui don em mai ni ar sabu cher phei chu mai chia in mi pa hian an siam thiam zoka mi pa hian siam zel la kan man chuanin tui du bega relu le ti tak zeta bu chiar kana siam phei tui lua mai ni lẩu gì chứ tu na kan ar sabu chiar kan enanga tui to vía vang con nó bị khắp to mày à hian min chuni to chuan soyang khanin du da nei nang lowa a then chuanin var ten an siama chu eng hian ka du dera in lama tikhan lo siam ve theu don nia ti zong kha thop me ro se